Pasal tharo liana bungrukna ziak tu ram nging lova. Hey, tuna hian thabial chu kan hlat lutuk to lova. Enge kan ton leang. Kan nula te zinga atu ber hinge lak bovin om leang. Chung thil te uluk taka kan lalle upaten anrel ho nuin. Nang ni talin min tran pui thei da lo mo tiin. Hei chen kan ron in pal thleng chuania. Kan beidon na tizual tur em chuan min kirtir lo tura kan han ngai ngot chuania. Kan kho thenom pasal tha te pon min ron zon pui na saviawa. Ma se eng kan ang thei chuang tlat lovani. Ahan ti char chuan lal in chunga om te chu anre thapa. Lalpa le roliana te thian dun chu an in melton zak loma. Chuta lalpa chuan ao han thian kharin rolian tota. Kha anron kal chan chuania. In thutlung na ang kha ke ni chuan kan pompui chau ti ria ula. Vakal ro kal su kan ti theila in nilova. Ngun takin ngai to ula. Thutlung na chu in kutani e. In riat tela ta na ka du ero. Tranpui ngai te tranpui thei tluka hlu hi hring nuna hian a om lo. Chuti rualin nun na hial chan thei na ani awang ero chuan. Ngun thluk takin ngai to ula. In chung te po loron ve pot ula. Naktuk zing lama in thutlung na chu in ron soile tura ngai la a tha ange. Anti chuan an thodeu huai hloma. Nie. Thile damkar thil ani mai baka. Vakalin eng vachui chuak thei si lo ta sela. An mani tan takpo in ti ming chiat na mai ani ve thei boka wangin. Tun tuta thutlung na siam po chu ahar ve bokani. An lalpa fin zara in ngai tua na hun an nei thei lau tur chu an lom ril ru hle a. Roliana te po chuan. Nie. Chuti maya thutlung na siam zong kan ta na har sa de ve a. Min sha thiam ula. Zing lama chun kan in shil le zok don nia. Ti in zolbuk lampo pan lovin. Roliana te in lama chuan lalfa pa ho chuan an in zui liam ta zoka. In an vatlen chuan roliana nu pidengi chuan. Nang ni ho la hi a. Nularim tur te hi in she velo ve moni. In zui dua reng ringota. Heti shim chuan in nu le pa te hian tu mel kan muhar don mange. Alo ti sota. Roliana chuan chang lem lo hian kanu. Konge kapa. Ahan ti zata. Anu chuan then oma hian kan chuang kai lok atiani khamo. Eng thil nge ni ta. Nang ni lo ang takin in tak deu ria vakariat chu. Lal chuan eng thila nge alo ko reng chewa. Ahan ti le nu noa. Thil man mo thak tak chu ni lova. Ma se poimo ani mayang chu. Kapa chu han ko phot mai la. Kapa ranga te nu pa po kha an in lama tlangwal chuang kai an om sia. Han ko te lo ta la a that karinge a. Ti in to ta nu le pa te chu. Ko turin an tia. To ta chu a en zava. Ani po alo bungata. Pidengi po rang takina chuak nga la. An pa chu an ko masate tea. To tate in lampan chuan akal zui nga la. Hemizan takhian pa zona chu arual pui. Athian tenen in kom khomin. An zolbu kai hun turvel soya in mukhom turin alo leng chuak vedai hialo ni. An ron lu kim ta ka chuan akum lama uzok to ta chuan. Thil ni dan eng kim chu ahan soi chara. Mani maya ngai dan lo siam ngot chu afu lo de vakan ria ta wangin. Kan ron kir phot chuania. Naktuk zing lama chan na in pek ni se kan ti wangin ania. Zanina soi ho kan ti chuk na chan po. Ahan ti tel zau ta ka chuan an han ngoi de wanga. Amei chelam chuan kal lo mai tura an du thu chu an lo soi ngal pang mai. Roliana pa chu muang chang hian aron trong chuaka. Kapa khan heti hian min hril thina. Tranpui ngai an omti kan riat renga. Kan hu chon lui tlatani chuan. An nuwa ke mani zok kan na in hreom kan tile thin. Tiin. Chu wangin ke chuan an harsan na in vachin fel sak thei kherangem chu soi thei lo mai la. An be se na nei chun ami vek lo nan talpo. Vakal ula tha kati mange. Amai ro chu puitling in ni toa. Thutlung na chu in kuta om te se. Tia soi zo chuan pusha nga po lo in rol vatin.
nie mani ngai dan mangrual in ni ve to kalin ti ani phot chuan kan dang lovang cheu kal ngai ula ka du bok in kal don ani ero chuan nun thap tak mewa in beipo angai nge in karinga nung lama mit nei ang rengin in om don nia alo ti ve char ta ka chuan kal tur chuan thutluk na an siam fel ve ta lalfa pa po chuan rang takin min thlim te khain lo tum ngotange aru kamin kalsan ani po in kan mi khual te rualin karon kal tho thowang ati ta ka chuan narbuai po antum du talo lo a atuk zinga rolian ale to ta chu lalfa pa ho chuan zolbu ka tangin lal in lam chu an pan tlang ngala lal in an thlen chuan an ni po an lo tho kim vek to a an mi khual te berin lal in an lakai kim lo awang chuan lal fanu te bu deng te chu an pui ang lop lopa an mi khual te an lo thlen meu chuan an bu hak sa chu an den zo sakman der to a an mi nga te an ron lan ta ka chuan in chung lama in zui lutin lalpa chuan an thutluk na chu alo zot ngal thuaya roliana chuan a o han thian khukin amma sa in pasal tha ti kha chuan min ko to lo ula pasal tha ti hian tu man min la ko ngai lofa tun din huna chuan kan du lo bok ole ni zan lama khan ngun taka kan ngai tu atlan nu in hetiang hian thutluk na chu kan siam felta ani in harsat na hi kan sin fel sak thayang cheu chu kan ti hau lofa amai ro chu keini te lul min be seya hei chen local ta chu in du na te lo ti thon ngot kan hre ve bok nen in kholam ron kai chu kan du dan ani e soito angin in be seiro kan pha kher lo theya chu tiang te lo ni chuan in dem lova kan ti ning chu tia soi zo rual chuan to ta chuan soi tha khop mai hello ti ve khu chu an han nui the thol loma chu tiang ani ta ka chuan bung mun lam chu an lom kher mai chu ta bung mun pasal tha local ve chuan ani chuan engtika nge chuakila in ti dewa in thian dun te mai hian nge thian dang in nei donem alo ti khawa to ta chuan lo chang ve thungin hei thabial ala to lo bok nen tuk chuan ai kham hian chuang ngal mai la kan ti deuh chuania kan lalte po hian an la shelofa hei kan thiana hian min zui chu atumani himo tin lalfa palam chu ahan hoi zawa lalnu chuan rang tak hian taya ti chi asoi man lalpa chuan e khai sainu khatina thalo zong in thilan ngai tu ngal ngot ngai love ti tak e ma te chuan taya po tlangwal puitling ani to himole alo ti thuaya lalnu po me chefing ti taka an pa chu nial du lovin ngoya chu ta zoka roliana te ho po bung mun kholam pan chuan kal zelin kara zan ni ngot an rian nuwa ani thumna beliang mun hun vela chuan bung mun khuwa chu an thlengta ding takin lalin laman pan ngala lalle khon bol te po an lo thleng don hnaya ringin an lo kim thap mai lalin chung an han luta lalle upa ten roliana te thian thum mel an han mu chu an rin le be sayang an ni lo nge ni an meng phok deuh hlek chu ni roliana te ron puntu khon bol kha abeng var masabera ron tangin lalpa hei hi tia kokin ain mel hria tir zung zunga lalpa po chuan rang takin tlang au pa chu azubel a choi thak tir thuaya hazu ten zuk nu chuan chin anin hril thuaya lalpa chuan kangen na te min ti hlotlin saka kan khuain ron kai hi kalom tak zetani kan mutum ang in lo ni lo lutuka kan ham hai tre palom mole ani le chulam chu da thata ila engtia chet lang nge in tumang ti in alo zot thuaya roliana chuan malang maidan tur po hria thiam harri khom mai naktuk lama hian in khoming put chan bung lam ta chu va bel chiang ve phot maila kan ti deuh chuania abak chu tul dan ang zelin ani to mayang chu tia lo chan ta ka chuan lalpa chuan nia indu dan dana chet la turin in zalen ti hriaula thei to min chu sakram don nia mi puinu nawan khongai thak e mai chuan mun danga thlen te kha lo tum lo ula
mel riat sa in nei te ni ngot lo chuan heta in ngat vek mai ru o pathum chau in ni boka a han ti chuan rolian a chuan e khai lalpa kan chunga in thanna kan lo me ka thian te pani hi heta in ngat sela ke zong hei ti in an khua a lo kai ve pasal tha man thanga in lama hian le ati tlat ta ka chuan lalpon anial du ta bik lofa rolian a chuan zanria bar ma deuh chuan a thlenin pa pasal tha man thanga hnen a chuan chip chiar le zual zokin an kho buaina chan chin chu azot non lea ani pon a hriat ang chu zep nei map lovina hril ve bok pasal tha man thanga hian rolian a mit meng le che zia mai ba ka apian mang te hi athai ang tokin azir chiang towa konglaka ni se zan ni anria chungin choya piang in sa abar thei zia bok nen akum nau pan angot anilo ti hria in aring tok hle toni chutianga kim chang le zuala thil om dan a hriat ta ka chuan ril ru man dan tur po a hrathiam tran ruak towa a thut hmuna chuan a buta ngate lal in lama po lal fapa reng lian ale to ta chu an tlang nel to in lal chung ko fiam thu du le ril ru zau tak an lo ni kher bok nen lal fanu te po an dek nui uar ngam to atuk tuk chuan ai kham chuan an thian thum mai ba ka rolian a thlenin pa pasal tha man thanga le valu pa dang lo va chuan an zui boka an tum hun bung pui kung bul thut an han thlen meu chuan rolian a te ho chuan lian an tingang mai mak tak main bung kung dang ang hlek lovin angil zar maya akak pui omna po chu sang ve vo takani alena len ziala chu uarde va soi chuan patlingin alen zong te ta selang anileng hlamaniang ti tur khopalian le ro pui ani khochunga tanga lan dan mai ai chuan lian takani abul vela chuan an han ve kual thuaka eng thil dang lamma an mu tak lova chuan han thu than da in vaibel ten han paktal tal hloma lalfa pa chuan tota akak pui thleng khi ilon thei in ringem a han ti zau chuan rolian a chuan ngai tu na thar anei thut ti hriat takin pasal tha le valu palam chu han hoin in nula bo in zon lai chuan akak pui khi in an fiem alo ti thuaya valu pa chuan lo chang fatin tu malon thei kan om tlat lovani ma se tia apia devaji ngal kung chu ko zavin khita tangkhian akak pui hi mu theya khita tangkhian kan en sina engma thil dang lam kan mutlat lovani ati chuan rolian a chu abuta ngawa rolian a chuan engponi se mecher kha lo siam phot mai ula akorong chung te po hi kan bel chiang vele sim don nia mecherin siam chungin akak pui thleng khilon kan tum chin sim ange ati tamau mai pasal tha man thanga le valu pa dang lova chuan achi na chi lo reng vantur pakhan ma aom lova asang na samai sia itlak hlau chuan a poidon lutuk ti in an lo khap vata ma se miril rutum tlang lutuk rolian a chuan aril ru in lon du na lian tak anei tlat to atum chu thul tir the ani tlat lo a thian te po chuan fim khur hle tur chuan an lo cha uluk ngang mai a han lon tran dona vantu reng om lo hian amam chhozur mai sia a hu phur om ngang mai ma se mi big ni tura khuanu duan kha animi maya maktak main vantur om mi lova chuan akut phale ke pha chu abanta emoti mai tur hian ol sammel takhian aban kai ta zung mai a thian te ho maktilu tuk chu an ang phu to mai akak pu ya thleng trep ti chuan voile khata bung zar chu thlina takin aron chemang mai hian anging loya asuta dual mai a na te chu thlipui na takin a chemang mai hian ari huma rolian a potla thelani akut le lamin akak pui chu aban man lava atalo sha mani akak pu ya thleng chi ati chuan azar in soi dual te chu are maka thom dang po are zui mak
uluk takin akak pui chu ahan en chianga azar pathum lian tak taka apen dar nalai ani boka azol deuh dur thei hiala alaya tak chuan ahan ding ren rona chaklama ji ngal kung chu ahan en fata maktak main ji ngal kunga tanga akak pui chiang takalang thei anga an soi chu ni thei hian a hretatlat lo ahan en chian ngil nu po chuan azar chakta ber aji ngal kung le thumvel zetalian chuan a hliatlat mayani engtin nge ji ngal kunga tang khan helai mun hi chiang taka mu thei anga an soi thei ti chu azo na nei lian takanita chutia ji ngal kung lam ringota en lai chuan ake hi aron zamer mera ahan en nak chuan adin na laya chuan fangmir hian enge moru ro lamoi lutuk lo hi an lo boma chu tak chu alo rap chu ni in rang taka kun hiamin ahan en chianga arngal ru ninge ya hria in azuk chara tuai fai thuakin aipa akhung tamak adin na lai bal chu an hai deuh nok nu chuan arin hlel chu adik na amutam tel mai ar mulle aru bungrem rumte athisen kai ni om tak hlui deuh hlek to te po amutanuk mai ahan hai zel chuan kutum tia vel hian bung kung chu akak thuam lai taka chuan nuai lama akotlang ti a hre thiam ta thuaya a hlau thon ruk angin mishing ru ro le thom no emo samzai emo ero chu amutel lo tlat a aru lak then khat chu ak makin nuai lam pan chuan achuk thaleta le zuk thlen chuan makti mel tak hian an lo mel vek lo theilo to tameu point hetiang tak hian thingi lo thiam ani mo ati chuak hiala thut munten han rem te nu chuan athil ron a thak a han phor chuan makan ti tlang khom mai engtin nge ni thei ti chu pasal tha le valu pa chuan anin zot ton vata roliana chuan hei chau hiala ni lo ji ngal ku nga tanga bung zar kak pui chiang taka mu thei anga in soi tu hi tu nge aron ti chuak phong chu valu pa le pasal tha chuan makan ti tul pasal tha man thanga jok chuan makti mel takhian kan khuai na thing thiam bera kan nei kan khon bol min fapa pasal tha mang neya ati chuan roliana chuan thilom zia chu nakina kan lain silfia don nia tuna chuan thing korong khu ibel chiang photang u ati chuan mei cher chu an nun zui thuaya por thafe fe pani chu kengin an zawai chuan an lut ta diaka athinga lian boka akorong po azau thakop mai roliana chuan chunglam chu ahan en chowa arin angin alo kotlang nge ye uluk taka an han en chian viau taka chuan lalfa pa ber chuan helama lo pheilok teu ati chuan rang takin lalfa palama chuan an kal khom thuaya lalfa pathil mu chu roliana chuan dim te hian ahan bande de a thingzung thlar ni om takara chuan mishing leng zat tur hian nuai lama alo ko hu mai chu ni in chutia an han ti kuak zau ta ka chuan puk biru tak hi alo om renga roliana chu mai cher pakhat jok nen chuan alu thlazawa pasal tha man thanga le to tan rang takin an zui ngal zat bok puk chung chu mai cher enga chuan an han en chiang thuaka an la mu ngai lo in thoi na man ruani om tak te chu alo om zul mai tun hnaya ero chulai puk chu tu man an tlolo ni in alang puk ko top lama chuan ru ro da khom tlema zong hi alo om boka alan dana chuan mishing ru ni lovin ram saru ro vel ani mel an mei cher khu ana sat deu to wang chuan rei om thei ni hek lo le an chuak le ta thuaya pon an chua chuan thok an han la deuh hoka thut mun te remin cho an fak zuya an tui thola tui te chu an in zui khola thut muan pain vai bel an paklat hlata vai bel ten pak zo chuan roliana chuan ji ngal kunga khian ka han lon le lokanga voina tan chuan kan du tok phot don nia ati chuan rang takin to ta chuan keima ka han lon ange khizong kalon ve thei mayang ti le pan chho vut chu arwal zui ngala roliana pon ani le o phim khurla
Yan ti bertur chu khita tang khian bungzar kak pui khi alang theyem ti zong ani ati chuan to ta po rang takin alon chho ngala pasal tha man thangan an khon bol fa pa pasal tha ve tho mang neyan bungzar a mu thei nia a in soina lai a thlen chuan alo ko thuaya chu ta tang chuan to ta chuan bungzar kak pui chu a han en ngil thina eng ti kong mai na mu theilo aron ti lung ta ka chuan rolianan atoke alo ti vata ani po rang takin aron chuk zui zat boka to ta lo thlen chuan roliana chuan thut mun irem lok teang ati chuan an thuta thapa chu ta bung mun pasal tha le valu pa chu han enin hei hi thilom zia ni in ka sia adik nge yam ti chu thabial zana kan hemai tura ngaila chumi ma in thabial chumli mo hetiang thil hi in to ta kha ahan ti ma sate te a an lo buk mat ta ka chuan in ran bo thin te le in nula bo thin te po kha mishing thil ti vekani chuti rualin huai puina le an hena in thoina tel bok tuna in nula bo ta te po kha an ladam vekin karing nom chen na na man thin an ni ngai po karing a mel tha le pian thiam berber te an ni ngai bukang mo a han ti chuan an orang na samai in kon bol min fa pa in ti mo kha ani khan zingal ku ngalo na chu chat na chan po kha khita tang khian engma a mu theilo ti midangin in shiat ve chuan kong dang dapin bungzar kak puya thil omte in mu chuwa mai hlawa chu wang chuan ama nge chu lonin engkim en fia veka thil dang lam engma omlo angalan tir atum wangani tin helaya tanga hlate chiam lova hian pu kemo khamemo si lian thamdeu takemo aomem a hantile daya rang takhian pasal tha man thanga chuan lo chang vatin o solai kan ra le lam pang letliama chi son vamur kham kan ti mai chu oma ma se kan tlo po ngai lo ati zom zata valu pa chuan lo tlak khal vatin chu enga tingai hriat du te daya anti chuan roliana chuan chuta chuan pu ka omem ati chuan an lo budun nguta ani chuan helai bung huai ho hian chuta chuan bu an khuar ngai karinga chu an mun puyani karing bok chuan in nula te po chuta chuan an om nge yang thabial zana piangin mang ne ata chuan bung nuaya puk thuru ka khan ran thi sena in thoi na nein huai ho hi an ko chuak thina nga heta hian nula te po chu ron hruai chu thin ni in chu in pasal tha le a ho te chuan nom chen nan an lo mang thin ti na ni huai ho ne na an ma ni tlon lung oi nan ran thi sen an hlan ve thungang karin hi adikani ngai chuan thabial don na ya in pasal tha mang ne ya le anaw te chu kho chu nga hian an om nga in karing lo bok a han ti me chuan an mak ti lu tuk chu soitur ber pon shelo an meng bial ko mayani an han ngai tu akira roliana soyang chi hian thabial ma de ulakhian pasal tha mang ne ya le anaw te chu zan ni khatal sapel tura in soin an ram chuak ziani ti te an thra chuak wara valu pa chu ron bu mutin kan miten om ho chu le an van chak don lo ruwa em hovatila irek chuang ngal tengu ati talu lung mai pasal tha man thanga po bang bik lo vai bel nung lo pui chu apak seka ase ke rirok mai roliana vek chuan khang kathil soite kha tuna chuan afin fia na engma kan la nei lo thu dikani ngai ti shemaila afin fia na tel lo chuan zeldin thu ang chavani chu wangin khuwa kan thlen huna po tu hne na ma thleng lo se a tha khopang a tulta ni le lal chu keman kalo kam thot mayanga thar kaiden zana ero tlangwal te chu zan lai vela cha chuak thei tura in ring turin in hril thung don nia naktip zan maya thla po abial to dona chumi ma chu in sum sham itum phot mayang o tin tuna hian heng huai ho hian kan chetla hi min en tharang in karinga chun eng angania anron chengam lo mai chau ni in kasia khomi puitela ka po engma la helo anga kan om angai do na wangin
naktuk lampo hi chuan lam siamin khoya emo kan kal le tho chu anga yang tuna tan chuan I ho phot mayangu ati ta ka chuan an ho ta hloma roliana ngai tu na kal chakle thilom dan suidon thiam lutuk chu man thanga le danglova chuan makan tingang mai ati ran lo sidruk na zong chu abo vek to ho pa chuan soi chun zomin tuna po hian heng mi te hi khochunga an omani poin zan in lama emo naktuk lama emo chuan an om to kherin karing lo min an thli thlai turero anin da ve thei tho bok an sezia uluk taka kan en thlak angai ti na ni chu ati zom zata rolianari nang nge chuan pasal tha mang ne ale anaw te mi panga chuan aruk thei ang berle in thurual ni om lo takhian mun ran ran atangin tlai lam sa chan tum anga in soin an in mu khom na thin lam an pan khom hloma an kim ta mo tia an ho tu pa chuan hei tun truma kan khual pasal tha te hi an dang lam riau maya chu wangin kan film khur hle angai don ani thabial nan ni khat chi aom to a thabial zana in thoi kan nei thin hi pumpel le ahun son thei ani si lo wangin kan ti nge angai don kan in thoi lo ani vai zongin kan nun nain atuar don ti kan riat vekha tin kan biak ta hian ran thisen chau ni lo mishing thisen nge an phut ti po kan riat to kha tum dang ai na khir deuh don ti kan riata kan in ruam man that fe lo zongin min man chu nge don chu wangin hetiang hian chet kan lang kan khual walterin hlel kan kai lo nan naktuka hun ran threwa mun ran atang vekin pahni te in kopin zan ni thumram chuak tur anga in soin heta hian kan in mukhom le anga thim hlima naw pangtual chayamo daikal ture mo po ni se atlafa la piang in thoinan kan mangang nula ero tun tum chu kan man bel thei don lo a chan chu in thoina na kan man to chuan muthuna kimlo an omti an senge nge dona kan nei sa kan lung oi mai angai riani le daivak po an om theya hetianga min hmu chuan a thalo theya ikal dar thuayang u ati chuan an kal sang hlom thuaya an rorel le thil tum zong shevek tu le lo murukar tu an omti reng an shelo khatia roliana te ho hota kha pasal tha man thanga in chung lu tur chu han hoi kwal zau devin pasal tha mang ne ya tlailam sa chan tum ni om taka dailam pan kha amhlau maya roliana kianga so kan pasal tha chuania ati chuan roliana chuan tum dang ne ya chuak ani ngei ringin in chung po dailut talo chuan an zui ru hiani an mi en thak te beran kal dar ta ka chuan an ho zui ve ta thuaya zan lama chuan pa ngai takin roliana te po zolbuk an kai ve maya pasal tha mang ne le anaw te po an lo kim thap mai zan liam ta lama khual buan an nei tak lo awang khan khual buan ten han nei le no a an kho har sat na chin fel sak tura an mi cha te an ni mai baka lalfa pale athian te an ni miaw awangin a hming lekin an lo buan ani ber mang nei le anaw te phei chuan tu man buan tual an moi ve haulo tum dang ang chu ni se apor berbera an tang le nge om sia sumi zan chuan eng har sat nama tok lovin an muwa atuk jing taka chuan pasal tha man thanga chu lal in lama avakai thuaya fere san hun ani meu chuan pasal tha mang ne yale anaw te po khochu nga tuma anom to lo roliana te pon an thian thum le pasal tha man thanga valu pa dang lo vamai baka lalle pasal tha man thangan tlangwal rin tlak zual aruka alo shil vek to mi som te chuan zanlama an che dan tur an soi ho lai laya engkim chu roliana kova ain nat vekani ber zanalo ni chuan mang ne ale
anau te mi panga chu khodai mai thing phena chuan atla fal rem changa piang man tum chuan an biru faratowa chuti mek lai chuan nau pang rual khat dai fem de vatual chai te zinga pakhat chuan in thiara du thu so in thla a eng tha kher bok nen ama mai chuan an pia de tlang sam buk phena chuan avapil wang wanga ain thiar zo pen thumli vel a pen man orang ti chuan a hnung lama tangin aka an hupsak chata aman tu chuan a hne bok nen thom chu ei lovin a thian te om na lam apan puidor dora chung thil bung mun tlang valten an han hu zet chu an thinarim tlangang mai pasal thaman thanga chuan anau te chu beng dai thuain tuna che tala hun lo ti in akhap dai thei ramani chung mi ta chu pan nai hriau hriavin an hual kim thokhatang tia chuan pasal thaman thanga nge mai chuan kha eng thil ngen ti kha nau pangkha enga tan nge in ti aron ti ta cher mai tuna hian hual be vekin ni to chu wangin nau pangkha tol san ula inip ta puile silai te khada thavek ro aron ti ta chek mai le chu vele mang ne ya chuan an thil ti chu man chuan ni ti a hra chiang boka in soifia buang bar po atum du lo ni inalang man thang min lo en tharu rengani mo khualwal te omlai chuan I huai ve pang hle mai mo inga mani chuan thing phena tom kuk lo khan min ron ma chon ta che aron ti vei khura nau pang la chu a thla du der lo in phen nan a mang mak mai nau pang an kol chung chu chet an langam don lo ti a chut phave tlat chutia in yal reng chuan omzia anei lo ti hria in roliana chu atol hnai sau sawa pasal thamang ne ate nung lama tang chuan dok zokin ama mang ne nge mai chu rang lu tu ka zuan zokin ngonga achema chuk tu ata chat mai thil thleng chu aran e ma wang chuan mang ne naw te tu ma chuan chet an lam man lo roliana chuan abeng bula chuan icham khadaro inaw te po so datir bokro ani lo chuan tile achem hum lai chu han timar zavin mang ne ya ngong chu athi sara mang ne ya po pasal thaming pu chu ni ve bok ma se ani na taka chuan midang te zar zowa ming that khum mai ani thin na alo lang chiang ta roliana chem vot thar mai na angong an tai thi sar ta ka chuan athu chu zom lo ngam hek lo le achem pui chu athau ri bola anaw te pon anda tha sapa rang takhian an kut an hnung khir zui ngal veka mi panaw pang an man po kha engtin an ti man lo man mo takin kho chung lam an pan puidor dora soi to angin leng hon rm po ala khuang lova tha alo eng kher bok nen chutia mi enge mozat lo in zui ta hul chu lo mu apiang chuan an zui ngal dora an mi man te an khon bol fapa chuta po an kho pasal thangat le anaw hruai bik mi panga te an lo ni le zel bok nen siam hum chunga zui tu po an tam viu mai lalin an thlen ma in chin lo va hril tu an om boka lal chung kwa le khon bol te po le ka puilama an loading fur to a lalpa takhi chuan man thanga hne na tangin engkim alo hre to a mi puite mua ero sesa anga lan arem lo awang chuan hei enga ni thilom zia hi ni ta le khala kan upa fapa pasal thamang ne tela kun hnung khirin anom boxi thilom zia min han hril vat teu ti pa chuan rolian atelam chu a han hoi vata achana thahle ni lo chuan in thil ti man hi in mungai don ti in hriang chumo han ti charin rolian chu an mit sir rala thlaiang hnuaya angang ania tu manan mu in arin omlo chuta lal vek chuan atu ber khange lo chodon cheu a han ti chuan rang takin pasal tha man thanga chu akai chho thara chuta mi pui zong hriata khabial trumli kalta an buaina atanga zan in thlenga an thil ton chu
mi pui hriat om chin chu kim chang takin a han soi char chara rolian ate thian ho ne na an mani lama an chet lat dan te an mani awang chawa an kho buai na chu hre chuak thei an ni thu te a han soi meu chuan khomi pui te chuan an pasal tha mang ne ale anau te chu silron ngal mai an duwa ma se rolian ate thian ho le valu pa dang lova chuan an lo dang thei hra mani chu tiang thil nei nuai ani ta ka chuan mi hring ril ru lo lang chho tranin mang ne te ho po an thian le laina hnai te chuan an ron din hual trana chuta zet chuan khomi pui chu an in ep thu tamai lalpa chu ring takaron avin mi pui phumur mur po chu an re deu duka longoi ri lok teu kha kan pasal thasoi kha adik nge yam ti po kan la helova katien lo rak nuai te chuan thudik po kan hre thei nang mo mang ne ale anau te kha hetaron hruai teu ati zom zata tlangwal te chuan an va hruai thuaya chuta pasal tha mang ne chu lalpa chuan han mel deuh hrokin an puna cheu hi thudik aniem a han ti chuan mang ne chuan chhana tum lo lalpa chuan eu min chang don lo mo a tha e chuti ani chuan an puna cheu hi thudika kangayang khoimo nau pangkha ron hruai teu he thil hi zanina kan chui chuang nge turani ti pa chuan avei thura lalpa chuan nau pang chiang takalo enin boya hlau mi alo la do soi mi alovin min chang ro in thiar zo hlim chu tu ber hian nge ron man che ati chuan nau pang chuan khuru der chungin mang ne nau te zinga pakhat chu an kok zawa chu ngai chu lalpa chuan han tham ding nolin thudik chu soiro engwanga nau pang himan nge ini a han ti meu chuan chu pa chuan a hlau ngang mai lalpa khongai takin kanun min zuwa sakram ro chuan engkim ka hrilang che ati chuan lalpa po alo buhmuta bung hun lalpa hi palian le so sang na taksi alo ni kher bok nen amala alatar hau boksi lo nen hetia alau view mai po hi a om lo ran lo chu tlangwal chuan an thil ti zong a han soi fai ta le mai chu mang ne chuan mi doi ze pa le zonga ti na au tuara akutan phuar miawa ache thei boksi lo chutia khomi puin thil an hriat kim tak veka chuan aru ka mang ne alo tran ru deuh te po chuan an hlat san pheu phewa an laina hnai zual mitlem te ti lo zong thlawang ho tu an nei talo lalpa chuan ole ti hiani ti donang o heng kan miten om ho hi nget taka phuar hlomin rip chunga avakung ula naktu ka anlu kan lang hetiang thil ten om ti tu te chunga hian ngai damna a om lovang an chung te theu po khan lo sha ro hetiang thil ten om ti du khopa in fa te an om hi zak ngoi ro zanin chu heta in la riak theyanga naktuk jing war triana khuwa hi chu san nal nalang cheu mi puite po kha ho vek ro a han ti meu chuan tu ma lul chuangam an om lo chuti taka an lalpa thin rim chu an la mungai lovani lalpa chuan khon bol jing alo ding vereng mang ne ya pa chu han enin mang ne ya pa ifa pathil ti hian ngai dama phu lovani min sha thia mangse ti le in chung lama lu chu arwal zui ngal zata roliana chu lo in rol vatin lalpa min lo sha thiam lok hanin beng dai sham la thil soi fel tur pakhat ala ome ati chuan lalpa po chu in ngai tu har thut niom takhian he khai min sha thiam teu kan thil ton khan min thong ema kalo in thunun theilovani eng thil nge ni han soi ta che ati chuan roliana chuan in chung lama le ti in an zawai chuan an lut ta diaka mang ne pa ero zakle thin rim boxi in seru treu chung chuan in lama pan ta thunga chutia an mi man te ripa an khung mek lai chuan lal in lama chuan roliana chuan lalpa in nula thabial tum ni kalta abo
in zon mu tak lo te kha tu na hian nungdamin an la oma a han ti chuan an meng phok tlang te enga an la dame a engtin nge ani thei khoi angen om zo na an nga tlang hle ni chu ta ro lian chu han khu khar kharin an ngoi thapa in kho chaklam bung pui pia muala kham om so in rianga vamur kham so ta so na nom in ria tur chu mang ne ale anaw te khan bung pui hnuaya khan ran thisanin an in thoya chu huai ho ta na ni ti chuan bung huai hne na an in thoi khan chung huai ho chuan in nula ta chu an pu ka ta ron chua pui thinin chu mang ne ale anaw te khan nom chen nan an lo mang thin ani he thil hi thabial zana chia ti thei ani awangin ani thabial zana pianga bung puile avela thom in riat thin tia asoi zo chuan makti in an chek tlak hloma lalpa chuan avai bel don seri grop pa chuan ani chung nula te chu engtin nge kan ko chua kan lak let le thei dan niang alo ti vata rolian avek chuan keni chuan a ko chua dan kan thiam don lova mang ne naw te zinga pakhat kha hruain ar pahlui sen nen bung pui chu tuna hian panila ani chuan in thoina a hlana nga chumi chung chuan bung pui chu tlangwal rual ten kan hualanga nulate an lo chua hun chu kan chang to mai don ani amai ro chu chung huai ho chuan ol sam tak chuan min lak tir an tum don lova chu wangin tlangwala po mani in veng thei chin le ngai tuam lo tur chin chia kal ni ro se ati chuan lalpa chuan tlang au chu an mel zuka ani po hril chop kher ngai lovin rang takin zolbuk lam apan ngal thuaya tlangwal rual an lo thlen kim chuan valupa danglova chuan a han thliar rang thuaya chung ami thlan ta chuan hriam hreila turin in lam an pan ngala thlan velo te po lal chuan nangnin kho chung hi uluk takin in lo vengang song kan mi man tele an chung te kha ven uluk hle turan ni tlangwal te an in pe chuan an mi man zinga ni china an do pa kha vala chuakin bung puilam chu an pan ngala chun zom zel tur